Vốn hi ni som lệ pat ni Sunday riêng July sang ni som ni paruk riêng dariat ania tuna hian ei Bualte khodai leimin a hlazok a kan nom me ka hei tuna ri hi chuan kong hi ala tlang tharia liat thei la tlang thei ni o hei par ron kal me ka hiam helai hi chu azia deuh ta e ti chuan tuna hian hei oime duty te helai hmuna kan zut lo a ti chuan atlang tha a chuan a hnai khodai lokami kha liat thei lian chi kan chua tuna hian siam rual ania chuat ne ate ho pick up chin ho kha